Kan bengvar phah sawt tur a ngai la. Kan thu hriat te kha eng emaw han ti ti ho han sawi zau belh ang chi zawng te eh tin eng emaw han inzawh te pawh kha a leng tur ah ngai tai la tiraw a rem tur ah ngai tai langin tichuanin thu a zawhna inzawh erawh chuan thu inchher chhuah duah lo khan fel fai fel fai deuh khan eng emaw In zawh duh kan neih pawhin in zawh ta ila a tha awm e. Pe hel pe hel deuh deuh khan in zawt lo ilangin kan in zawt a nih pawn chuan in inthlahrung miah chuang lovin in zawt ta ila. A tha nge tin eng emaw han sawi duh kan neih pawh kha ni e tarlan tak ang khan a leng turah a ngai la tha nge. Tiang chuan hun kan hung te pawh ni ta se la te aw sual lo ang a. Pathian ina mihringte hnena thil siama a inpuanna lantir mai niin a context kha kan en chuan an ta a ni. Mahse kan sawi tlang tawp anga i rawn sawi fiah dan chuan spiritualization an ta a ni. Chu chu sawi sawi thlarau tumna allegorical kan tih ang chi ni ta. Mahse a biblical lo ka ti ta a ni chuan khalai kha. Chu chu Van chuanin Pathian ropui zia tarlang a tia, a puang chhuak, a declare ta, chu chuan chu leh zan chuan zan a sawi chhawng zel a tia. Chu chuan Pathian hi engkim siamtu, God is the creation of everything, engkim siamtu a nih zia a puan chhuah tumna mai a ni a, mihringte hnenah Pathian ropui zia a rawn puan chhuah tumna mai a ni a. Chuvang chuan khalaiah kha chuanin hriatthiam a har ka ti a. Tin pakhat leh chuanin hetah chanchin tha khanin Lal Isua, Lal Isua a zirtirte hnenah, Hei ai nasa pawh thil in tiang han ti ang chi Lal Isuan a hrilh te. Tin, thu ka ka hrilh chu nakinah chuan a hruat chhuah tir leng chu a tih khan Lal Isua kha khawvela len lai khan kum thum vel chauh khawvela awm hman a, a rawngbawlna kha chuvang chu Kraws-ah thiam mihring tan chhandamna a thawk zo a. Lal Isua ai khan a zirtirte khanin rawngbawlna a nei nasa zawk a. Tin, An hun tam zawk kha missionary hna leh apostleship hna kha an thawk nasa zawk a, chu chu a sawi tumna mai a ni ta ni. Thil lo thleng tur te pawh a hriat tir ang cheu a tih leh tin, hei ai nasa pawh a tih ang chi te, thil lo thleng tur a hriat tir zawng zawng te kha chung Lal Isua'n a hrilhna chhanna kum thum chauh khawvela awm avangin an hnathawh chhunzawm tur khan a zirtir 11 an that ber Mathia kha khang ho kha Lal Isua ai khanin thil tam tak an ti hnem zawk, an ti nasa zawk a, an rawngbâwl chhung pawh a rei zawk a, tin, Bible pawh an ziah pawh a tam zawk a ni. Khalai kha a sawi tum tak zawk niin ka hria a. Tin, an zinga ta lo chhuak ula tih a hrangin lo awm rawh u tih te Korinth thawn hnih bungruk chang 17 leh thutlung hluiah khan a awm bawk ta. Khangah khan Isaia pawh a sawi bawk ta. Chu chu Tirhkoh Paula'n Korinth mite hnenah khanin A u na a pa nupui te a pa nupui te an chawk a nia fapa in. Tin, Sodom leh Gomorrah ang maiin Korinth chu khaw bawlhhlawh leh khaw tenawm cosmopolitan city kan tih angin milem biakna te, eirukna te, mipat mitchhina te nasa em em em. Tirhkoh Paul chuan chung worldly life khawvel nun atang chuan lo chhuak ula, chutiang chu ti ve lo ula, intithianghlim rawh u, khawvel Tawk suh, tek suh, dem suh tih ang khawvel intih bawlhhlawhna ang chi, eirukna te, hurna te, tenawmna te, khang zawng zawng kha an tih ang chi ve suh a tih kha a context chuan tum leh a sawi tum a biblical tak chu a ni ta. Chu chu kan sawi duh chhanah chuan i Timothea thawn hnih bung hnih chang 15 chuan thu tak thu hnathawktu thu tak thu fel taka hmangtu chu a zak tur a ni lo angin Pathian ngain entir turin thahnem ngai rawh a ti a. Chuvang chuan Pathian tu kha rightly divide the word of truth a tih avangin Pathian tu kha dik takin kan interpret tur a ni ta. Chumi tur chuanin Thlarau chuan keimahni Thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriattir thin a tih ang khan Thlarau chuan engkim a ṭhi chhuak han tih khan chu chu Pathian tu hi Thlarau a nih avangin Pathian thuziak hi Thlarau a nih avangin chumi tel lo chuanin a kal thui tak tak theih lo a ni. Chuan hetah thupuan bung sarih a ni ka hriat rawn lak chu kha thupuan bung sarih chang khatah kha chuanin vantirhkoh pali te thi pali chelh turin a tih kha. Leia leia lei ti chhiat lei tih chhiatna leh khawmual leh tui leh thing tih chhiatna a nih vangin chu chu vantirhkoh Pathian chhinchhiahna keng kha a rawn chhuak leh a, chu chuan ring takin a au a, vantirhkoh pali te hnenah chuanin An chalah Pathian chhiahhlawh te chhinchhiahna an neih hma loh chu ti chhe lo turin an ti a, chu chu kan chhiah tha zel chuanin Nuaikhat Singli leh Sangli Israel pa te hnam sawm pahnih Benjamin a rawn lang chiat a, chu mite chu a ni ta. Tichuan a hnu zelah khan kan en chuan chang dangah chuan Vantirhkoh thi pali chelhtute khan lei kili kha. Khawvel an tih chhiat kha nasa tak a ni, hmun thum athen a hmun khat hnih zel an ta. Khalai kha chu Covid kha chu ni chiah lo ni tih kha a context kan en chuanin a biblical tak kan en chuan khalai kha a niin kan hria a, ka hmuh dan pawh a ni a. Chuvang chuanin thlarau chungchangah khanin tunah hianin ni e, ka pian thar leh pian thar loh te, i Pathian mi ka nih leh ni loh te, tin keimah hian piang vanram ka kai tu leh tu loh hi E, Pathian chauhin a hria kan tih hi dik teh meuh mai. Mahse Bible-ah kan en leh chuanin, Pathian in ni leh Pathian thlarau nangmahni awm reng tih in hre lo em ni? a ti ta. Pathian thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriattir thin, a ti leh a. Tichuan tupawh Krista Isua awm chuan thil siam thar a ni. Van hmunah te min thuttir a, thlarau lam malsawmsakna tinrengin mal min sawmsak min ti a. Amah chuan tih thianghlim, amah chuan tih famkim kan nih thu hi Pathianin Nun thar kan neih leh Pathian fa kan nih tur hi Bible ah chiang takin min hrilh a awm a ni. Chumi ni vang chuanin he kan Bible bak pela thil kan sawi hi chuanin thil hi a fu lo dawnin kan hria a. Tin a china CIB kan han tih te leh Uniform Civil Code kan han tih ang chi te pawh kha ni a dik lutuk ta a ni. Amaherawhchu heta lo inralring a, lo inven a tih vak theih ngaihna kan nei lo tunah hian a pawimawh ber chu rinna ah kan awm a, Pathian kan hriat a, Pathian duhzawng kan awm a, a thu kan awi a, amah kan ṭhih a, amah tana ka inserh thianghlim a, ngun taka Bible kan study a, rightly divide the word of truth leh kan interpret ṭhat a ngai ta a ni. Chulai tak chu a pawimawh ka ti a. Hetlai hian ka rawn kal a, ka rawn kal hian Paul rilru pul miah loin ka rawn kal ta a ni, kei ve teh mai hi. A chhan chu Pathian thu hi a nihna taka hriat ka duh a, a vai zawng zawng chuan ka hrethiam lo. Mahse biblical a chhui chi ka nih avangin out of context hi ka ti ve vak ngai lo ta. Chu chuan ka thlarau lam nun pawh min ti thang a, tin Pathian thu ah pawh hriatna leh kawng dik lo leh zirtirna dik lo hi Pathian khawngaihna ka hre nalh nalh thei ni. Chu chu a nih tlat avangin kha kha Zan kan thian u e, rawn kal ve rawh tih min rawn sawm avang hian ka kal chhak lutuk lem lo a, amah chu mi sawmna za awm em avangin rawngbawltu te hminga kan nih vangin ka kal ve a ngaiin ka hria a, chu chu zan inah hian khatiang ka ngaihthlak ah tak kha chuan zawhna leh chhanna awm avang khan kha kha sawi ve ngei ngei kha a ngai ta a ni. Tin, a zirtir te hnena sawi bik te kha kan hriat a ngai a, thil lo la thleng tur a hrilh te kha zirtir te kha a hruai hrang a, tah chuan Johana, Tirhkoh Paula, Petera khang ho kha a hrilh bik a ni. Thuthlung hlui en chho chu thuthlung thar lehkha chu en chho ta char lo la, khang ho khan hun hnung bik hi an sawi bik deuh chat ang. A dang ho chu an sawi vak lo. Hmangaih Johan a tawp ber a, ani chuan detail takin thupuan chiang takin a fully in a rawn sawi ta. Khami a nih vang khanin ih khalaiah khanin kan thusawi danah kha a nihna tak chu kei chu ka tehna a nih khi chu allegorical in kan sawi ta a ni tam zawk kha. Khatiang a nih chuan hetlai thil awm kha hetlai kan thil tihah kha a duh duh kha a puh theih ta a ni. Chutah tak chuanin harmonical law kan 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 hman a ngai ta, engtinge Pathian thu hi kan hrilh ve ta chuan a rules awm ngai ni ta, a awm a ngai ta a ni. Tah chuan a theme ah a pawimawh ta, a thu hma lam leh hnung lam kal lam khan enge sawi tum an tih laiah kha, china ka sawiah khan chu chu awmzia zawk a an zing ata lo chhuak ula han tih Korinth thawhnih bung rukchang 70 chhuah pawh khan Tirhkoh Paula'n khatiang unholy life Korinth khua unholy life milem biak mai tur a awm Nawh chi zuar an awm, temple dawh chi zuar an awm, khatiang ang khan awm ve lo, chung ho zing atang chuan lo chhuak lo, inti thianghlim lo a tihna ang thin kha a ni ta. Tichuan tunah hianin piantharna chungchangah khanin Pathian Pathian neitu chuan mahnia inhriatna nei a tih avangin Lal Isua Krista neitu ka nihna leh piangthar ka ni tih hi rintu ka ni tih hi ka inhriat loh chuanin Enge Isua hnung zui hi a tangkaina leh a tulna tih kha kei chu ka zawhna a ni ve tlat mai a ni. Chuvang chuan tunah hian kan sawi duh a, Pathian khawihna avangin Krista chuan thil siam thar ka ni a, amah chuan a ti zel a, van hmunah te min thut tir a, kan bawhchhiatna zawng zawng a thai bo a, a hnenah phumin kan awm a, ama rual kaihthawh vein kan awm a, chuvang chuan thil siam thar in ni tih avangin tunah hianin thil a vanram ka kai dawn, Pathian hnenah ka chawl dawn. Pathian hnenah Isua hnenah ka kal dawn. Chu chu Bible min zirtir dan a ni a. Chu chuan confidence leh eng nge ni Pathian thu huaisinna min pek avangin khalaiah kha na chi deuh i rawn sawi dan hmangah khan a thu hi chu kan hria a, mahse thlarau a zuk hriat leh kan piangthar nge piangthar lo nge thlarauin a hranga a hran a hrana min rawn hrilh lo chuanin chutianga inhriat vak ngaihna awm lo ang zawng khan ka lo ngaithla ka ngaithla sual em ka hre miah lo ta. Amah chutah chuanin I kan experience hi ka inngahna tur a ni lo a, mahse ka inngahna tur chu Pathian thu zel a ni. Pathian thu a kha kan experience nen a inmil loh chuanin a dik lo tihna a ni ta. Chuvang chuan kan experience hi ka inngahna tur a ni lo a, Pathian thu kha ka inngahna tur zawk a ni ta a ni. Chu chu kan experience pawh kha Pathian thu atangin kan en ve a, a dik chuan experience dik a ni ta a ni. Chuvang chuanin hrilhfiah dana kha a nihna takah chuan hei chu ka pawm loh zawng a ni ta a ni. A chhan chu allegorical a nih tlat avangin tin zawlnei chungchangah khan kan sawi leh lawk ang a, Mathaia bung sarih pawh kan hmu chho teuh a. Zawlnei der tam tak an lo chhuah tur thu a sawi a, Krista der tam tak an rawn chhuah tur thu a sawi bawk a. Tichuan, fimkhur turin min tia, theih chu chu thlan te meuh pawh an bum theihna turin a ti ta a. Thil mak te, miracle te an ti thei dawn a ni tih a rawn sawi a. Khatah khanin zawlnei tak a lo awm turin a sawi miah lo tih lai hi mi tam takin zawlnei der a awm chuan zawlnei tak a lo awm dawn a ni tih a sawi na ni mai lawm an ti thin ta. A sawi na ni mai lo. Zawlnei der a awm dawn avang an tam a rawn tam dawn avangin fimkhur turin min ti a ni a. Chu chuan zawlnei tak a rawn chhuak dawn tih a sawi na a tel lo a ni. Hebrai bung khatah hma Pathian hma sang thlahtute leh kawngpui nena bung tam taka Kan hnena thusawitu khan, Zawlneite hmanga thusawitu khan heng ni tawpah hian keimahnia a fapa a sawi ni a tih avangin, Krista-ah thu sawi tawh avangin Bible bu 66 kan nei kim vek tawh a, khatah khan kan mamawh tawk chu awm mai lo ni ti lai kha kei chuan ka rawn chhanna a ni, ka sawi daih duh. A tam ang. Mahse, Pathian thu hi Tuna kan hriat dan kha in rawn sawi zar zar pawh khan ngun taka kan ngaihthlak chuan theology zirtirna bul tan a a chhungril kan hriat thiam dan a a chi a kha maw keimahni ah a tirte khawngaihna chanchin tha a Pathian thu min rawn zirtir hriatna bul rawn intanna idea kha Ti tak te ni chu a chi bul la kha idea kha theology a lo ni ta chu chu mifing tena Pathian thu reng reng individualism te mimal te te vanram kai tumna maw min rawn ziah chhuah sak te ni ta chuvang chuan mimal ah Pathian thu a thih hnu thlarau vanram kan thiang a kan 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 thlarau chhandamin a awm ang maw vanram kan kal ang khatiang idea te maw tichuan hei Tuna kan khawvel nunphungah Lal Isua chuan hmangaihna, Keiin ka hmangaih cheu ang hian nangni pawh in hmangaih ula, a ti ta. Mahse, kha hmangaihna kha a neih theih ta miah lo ni chu Pathian thu-ah nasa fe pawn awm mah la. A chhan chu he theology hian private property leh individualism a introduce a. Pathian thu kan hriat reng rengah pawh hian thlaraua hrefiah bik, hrefiah, sawifiah bik nih tumna laiah khan intlansiakna kan awm ta. Mihring khawsak nunphungah private property, mimal te tea thil tha neia thil nei tam tura intlansiakna khawvelah pawl i eng nge ni naupang kum li vel kan nih atangin kha mi zirna sikulah khan min kaltir ta bawk a. Kan hriatna idea zawng zawnga hi inthen hranna vek a nih chu, mahni hmasialna vek. Chutiang chuan engkim hi min ziah chhuah sak vek a nih chu. Khawvel zirna zawng zawng hi intlansiakna khawvelah an duang chhuak vek a, finna inchuhna in, nei tam zawk nih chuhna in. Sakhuana ah mimal te te vanram kai tumna leh thlarau lamah pawh mahni thleng sang zawk nih tumna in maw competition vek tho a nih chu. Chutiang ang chuan theology an ziak chhuak ta. Chuan a idea ah pawh chuan he taksa hi chu khawvel malsawmna changa thih hnu thlarau Chang tura inzirtirna vanram kha a lo ni leh ta. Khang zawng zawng kha theology ina Pathian thu tuna kan Bible neih lai kan chhiar reng reng pawhin khatiang idea tang vek khan thil kan chhiar ta nih chu. Chuvang chuan Pathian thu tak zawka chu Genesis ah i en chuan Pathianin thil siam a rawn tan ta a, tah chuan Aivela Adama te a rawn siam a, thuneihna a rawn pek kha King Dominion a ni. Dominion. Chu chu Mizo tawngah chuan thuneihna authority kan tih ang deuh hian thuneihna a pe kan ti satliah ngawt a. Thuneihna satliah a ni lo a, lal thuneihna a nih chu. Leilung pumpui kha lalram a nih chu. Chu lalramah chuan Pathianin Adama kha ama rorel dan nena inzawmin rorelna thu a pe a, thuneihna a pe a. Lal in a fapa a va in dan a, lal leh a fapa lalram colony chu rorel dan pawh in ang chiahin an kal dun thin ang chiah khan vana khua leh tui Van mite tih ang kha Lal fapa ina a tih kha, a khua leh tuite pawh an tih kha a in ang chiah. Chu chu Lal Isua'n van an tih angin lei min ti rawh se tih kha rawn ni leh ta. King Dominion vek a nih chu. Kingdom vek a nih chu. Chuvang chuan Lal ram vek a lo ni ta a. Mahse kha thuneihna kha hlo neih tak avangin Pathianin mihringte ah khan chhanchhuah lehna te rawn siam leh a, Lal ram kha rawn din leh a tum ta a. Maw? Chumi kawng zawng zawnga chu Abrahama te a rawn koh chhuah te pawh khan i chho ta zel ta tikhan hnam a buatsaih leh te te a ram tikhan a la lut a, kingdom zel a nih chu. Kingdom, lal a awm a, hnam a awm a. Chumi chanchin zela chu Bible in a sawi, a chhui zela hi ni ta a ni. Religious lehkhabu ni lo, sakhaw lehkhabu ni lova, mimal te te vanram kaina tur lehkhabu ni bawk lova, vana an tih anga lei a min kan tih leh theihna tura lei lalram, van lalram leh lei lalram kha thuhmun a tia a inzawm lehna tura kha. Khami process vek kha a nia. Chuvang chuan tuna kan allegory emaw a reference kan tih kan lak chhuah dan zawng zawng te khatiang idea min neih tirtu kha mifing hmasa tela theology an rawn ziah chhuah zirtirna atangin a ni ta a. Chuvang chuan Bible in a thil tum taka kha kan hmu fuh ta lo vek ta a nih chu. Chumi avang zawk chuan tunah hian kha ral lalram zirtirna kalphung zawka kha kan rawn sawi a, a harsa ngawt ang kan ti reng a ni. Mi in chu chu hrilh cheu mahse la in awih tawp lovang tih zel kha Farisai te pawn an awih thei chuang lo. Chumi kan awih tawp loh tura chu mahse a kalphung leh a structure te kan lo sawifiah zel chuan chutah a lo hrethiam vek lo mah ila kha Lalram duhtu ni thei turin thlarau lamah Pathian zawkin min rawn Pathian thlarau zawkin maw thlarau zakhamna min pe a maw kan thlarau a rawn tinung thin a chung hriatna atang chuan a zavaiin kan hrethiam vek lo mahse Tunah kan hnam tan kal ngaihna awm chuang lo a, Hindu lalramah kan lut mek a, maw? Chuvang chuan ama lalrama luhna tur awm chhunah chuan mipuite hi min hruai lut mai ang, van leh lei inzawmna tura a structure lo din chhuah dan tura te pawh kan lo hril tan ta mek a, keinin i a remkhawmtu tur pawh kan lo awm ve ta e kan ti ta a, maw? Tichuan ama thil tih theihna nena min rawn khalh khawm tur a nih avangin kan hrethiam vek dawn lo. Kan idea, a chhungril bera mi idea hi thlak thleng a ngai. Pathian thu kan hriatna hi maw? Religious system in kan hria, sakhaw thilin, chuan individualism in mahni te te in chhandam nih tumin, vanram kai tumin Pathian thu kan bei char char a, min zirtir char char. Khawvela kan nunphung zawng zawng a hi individualism leh private property, capitalism te min zirtir a, mahni hlawhtlinna tlanga intlansiakna vekin chumi atang chuan Pathian hmangaihna hi a neih theih loh. Mahse min chhinchhiah ta thung ta nih chu. Chu Lalram rorelah chuan min khalh lut phawt ang a, a bul te atangin ama thlarau zirtirna hnuaiah hriatna kan hriatna te tian min rawn hawn sak leh ang a, tichuan a bul te atangin min siam famkim tha leh chauh dawn. Tuna kan dinhmun atang hian Lalram a luah theih loh. A tak takin. Chuvang chuan rorelna hmasa kha min tiam ta nih chu. Engkim siam that a nih hma chuan vanin a kawl rih ang, ani chu kawl riang a tih ang khan ni rei lo te khatianga thil insiam thatna hun, rorelna hmun atangin Pathian thu dik tak ang zela hnam te in enkawlna khan ama thlarau finna nen tah hian kan hriatna te min rawn hawn sak leh ang a. Tichuan chuta tang chuan hriatna thar nen kan nunphung kha min rawn buatsaih thar leh vek ang a, chu taka chu mo a pasal El a a inchei angin a tih kha keini kha min chei mawi tha leh vek dawn ta phawt ta nih chu. Chumi anih avang chuan entir nan tunah hian kan thusawi hi a theological background atang phei chuan thuthlung hrang hrang atang pawn a Sabbath tlang atang pawn ni se maw khui tlang atang pawh khan i sawisel dawn chuan tu pawn an sawisel thei ta teuh ta a ni fin tuna i sawisel ang corner lo khan hetah thuthlung dang atang chuan an rawn sawisel leh teuh thei nih chu. A chhan chu khawngaihna chanchin tha innghatin theology an rawn ziah chhuah kha kan hriatna lai ril berah idea chi an rawn tuh kha a ni tawh sia. Chumi atang chuanin theology pawh chi hrang hrang a lo piang ta a ni. Tuna i sawi ang chiah kha entir nan nang kha Presbyterian pa lo ni ta ang la maw? Hetah Baptist pa chuan tuna i sawi ang khan a corner dang atangin theology hmang bawk khan a rawn sawi leh teuh mai ang chu. Idea hrang hrang atang khan tikhanin a lo tam ta. Khawvel mihring thluak a finna ah kha khami a zir khan a Pathian thu zir khan theology hran a rawn pianpui a tikhan khawngaihna chanchin tha ami chuan bul fuk a neih loh avangin Bible chang khui lai remchang apiang emaw kha a la khawm ta tawp tawp ta. Khat atang khan theology rawn ziak chhuak leh ta. Chuvang chuan vawiin hian denomination hrang hrang a awm ta a ni. Theology ah pawh doctorate chi hrang hrang an la ta, mahse an in pakhat miah lo. Lal Isua zirtirna leh Kingdom Lalram zirtirnaah chuan mi zawng zawng in pakhat vekna a awm. Chumi a chu tunah hian kan rawn kal a, kan rawn zirtir a kha ni ta. Lalram atangin min siam famkim leh dawn a. Keimahni mihring idea leh kan lo heta kan lo zir nasat tawh a, kan lo chhui nasat tawh a, kan zuk hmuh chhuah lampang ni lo khan engkim kha Lal Isua thusawi atanga remkhawm vek tur a lo ni ta a ni. Bible thu zawng zawng hi Genesis atanga thupuan thleng hian Lal Isua thusawi lai laimu atanga kan remkhawm loh chuan theology hrang hrang a lo chhuak vek. Chu chu anih avangin Lal Isua zirtirna kha a lairil ber a awmin Genesis atangin khat atang khan kan teh leh vek anga thupuan thleng khan tah chuan idea pakhat chiah a awm a, Lal Isua zirtirna a hlawm khawm vek. Chumi idea chuan inthen hranna awm tawh lo a. Chumi a nih avang chuan Lalram, Kingdom, a ni. Lal Isua pawn Pathian Lalram chu inzingah a lo thleng ta a tih kha maw? Kha Pathian Lalrama kha Eden huana Evi leh Adama ten an hloh tak a kha amahah khan kha Lalram kha a awm vek a, Lal a nia. Chuvang chuan amah khan Lalram kha a awm vek bawk a, inzingah a lo thleng ta a ti a, mahse a thu zirtir an awih ta lo a ni. Chuan chu Lalram kalphungah chuan thihna pawh awm tawh lo vangin mitthi pawh a kai tho, a demonstrate a nih chu. Piangsual an awm tawh lo dawn lo avangin piangsual tinreng a tidam. Natna pawh awm tawh lo vangin natna vei chi tinreng a tidam. Kha Lalram nih phung tura kha a rawn sawi fiah ta vek a, a takin a rawn lantir ta vek a nih chu. Chutiang ang chuan a ni ta a, chuan thih hnu thlarau ram kha a rawn sawi leng reng reng lo bawk a. Mahse an rin dan lo kal nasat tawh avang khan khatiang ang entirna han sawi chet chet a kha chu a nei ve tho ta a. Mahse ama zirtirnaah hian Lalram Kingdom a nih avangin Lalram Kingdom chu rorelna atangin a inkhai chhuak vek ta. Rorelna chuan hnam pum kha a huap vek bawk sia, chuvang chuan hnam pum hian kha rorelna a luhna kha kan rawn sawi ta a nih chu. Maw, chu chu a thisena a tlan chhuah tak ram luhna tura kha a lo ni ta. Tikhan tuna i zawhna chi hrang hrang leh i han sawi a hrang hranga kha i a tha lo vek kan zuk tihna lam ni lovin tuna Lalram lo pianna tur kan sawiah hi chuan khami Greek mifing tena private property atang te, individualism te, democracy an tih te idea a mimal te te a thil tihna vek kha maw, mimal te te idea veka min rawn then hranna kha. Khang kha chu Pathian thu kan hriat theihna turin kan thinlungah Pathian thu Bible chang te maw, Pathian thu Bible chang hi dan vek a ni sia. Dan vek a ni. Chumi ni avang chuan khang dan zawng zawng kha kan lo hriat ve a, a ziak anga pawh kha kan thluakah tam tak a lo awm khan kha Lalramah khan kan bo dawn lo, transparent a nih chu, a transparent dawn. Rorelna atanga thu ro chhuak nen khan tikhan engkim kha kan hriat sa vek kha a lo ni zel dawn, a a chang rawn tlawh chhan dan a kha maw? Khami dan a kha kan lo hriat sa zel kha a ni dawn a, a transparent lutuk a nih chu. Chumi ang chuanin chumi chu chumi tur atana kha Lalram chanchin a kha rawn zirtir kan ni ta. Chu Lal Isuan Lalram a rawn zirtir tak hlawm khawm a kha India ram Constitution in a thlen tum ram tiam a dah ve tlat hi kan tana Pathianin a dah tir lawk a ni kan tih tak a khan chumi lak chhuah keuh te mai chu a nia. Vawinia kan inzirtir a hi chu maw? Chu chu kha khanin tikhan a sawi fiah thei mai em aw ka ti a chhan chu maw? Vawinia hian tuna kan awm dan ang hi sakhaw zirtirna a fel fai tha deuh emaw kan intih zawng zawng pawh hi Pathian tehnaah kan tling lo. A chhan chu vawinia kan khawvel kan chen lai mek kan nunphung zawng zawng hi Greek mifingten Mosia lehkhabu a mi dan thenkhat te la chhuak bawkin khatianga an theology hmanga anmahni finna hmanga an ziah chhuahah khan kan awm ta a. Zirna zawng zawngah tunah Commerce i lo zir chuan maw? A bul tan chu commercial theory a ni tawh. Commercial theory atangin theory tih chu Pathian finna tih a nia. Bible zirtirna an rin loh avanga Pathian thuhran an ziah chhuah kha a nia. Chu chu i naupan tet lai college hi kal tan tir atangin commercial theory kha Pathian thu mifingte ziah chawp a kha i zir ta ngar ngar khang tiang finna nen khan tuna Bible chang kan lak chhuah thin a kha i rawn chawhpawlh dawn ta a ni. Chutiang bawkin economics la chi i nih chuan economic theory an tia. Kan eizawnna leh kan nunphung vela kan ei indapna kawnga Pathian finna an tia. Bible a mi Lal Isua zirtirna te pawm lovin theory an tih reng reng chu Pathian finna tih a nia aw. Chumi atanga ziah chhuah zel chu economic BA kan tih ho pawn an zir hi nia. Mifing ho ina Pathian thu dang an ziah chhuah nih chu. An finna hmanga Pathian thu an ziah chhuah khan khami ah khan kan intlan siak a, chumi ah chuan chawi lenin kan awm a. Business lampang ni se business theory an tia. Business theory tih chu sumdawnna Pathian finna an tia. Chu heti lai Bible zirtirna duh lo a Pathian thu hran an ziah lehna kha nia. Chuan hei management theory Pawisa te sumdawnna thil engkim manage thiamna kha maw? Khang kha Pathian thu, Pathian finna tih an ziah chhuah kan inelna leh ta. Khanga finna kan dawn zawng zawng kha Pathian duh loh, Pathian huat ber thil vek kha a ni tho tho ta a nih chu. Chutiang bawkin engineering, science ah pawh science tih tawngkam ringawt pawh hi Genesis tih nen khan a inang reng. Science tih chu English tawng a nia, Genesis chu i Greek tawng a nia. Thil bul zirna a nia. Genesis ina a tirin Pathianin lei leh van a siam a a tih te kha an pawm ta lo va. Tin, eng a lo awm a a tih te kha a pawm ta lo va. Chuvang chuan Big Bang Theory te an rawn ziak chhuak a, science bul thut kha an rawn ziak a. Genesis kha an pawm lo vangin Genesis thar an ziah chhuah kha tunlai khawvel science thiamna hi ni ta nih chu. Bible Genesis chu biak inah pawh kan chhiar mang lo, mahni inah pawh kan chhiar mang lo, tlem tlem kan chhiar zeuh zeuh a, a eng lai lai emaw kan chhiar zeuh zeuh a, hre tawk kan inti ta a ni. Mahse science kan chhiar vak vak pawh hi khawvel danah chuan hre tawk kan la ni lo a, degree eng nge ni first class nih kan tum ta, kan bei chiam. Pathian thu mifingte ziah chhuah chawp zawka kha kan inelna a nia. Chuvang chuan kan Pathian thu tak hriatna hi maw vawiin nia Bible kan zuk chhiar a, hriatna kan zuk chawk luah hi a bei tham lutuk, a pawn lawi lutuk ta a nih chu. Chumi anih avang chuan vawiin nia kan chenna khawvel zawng zawng hi mifingte vanram siam chawp ve mai mai kha a ni kan tih thin kha a ni ta. Chu chu chumi atanga thlarau i hetia Bible kan zuk hriatna hi a famkim thei lo, hriatna kha a dik thei lo. A idea chhungril bera a idea kan neihna zawng zawng hi thlak vek a ngai. Religious system-a kha kingdom system-ah dah vek a ngai. Chuta tanga rem that leh vek a ngai Pathian thu hi maw. A formula inang ta lo nih chu. Sakhaw formula a awm a, Lalram formula a awm a. Lalram formula chu a equation leh a formula bul ber a hman tura chu Lal Isua zirtirna a ni ta a nih chu. Chumi formula hmang lo chuan sakhaw formula hmang vekin Bible kan chhiar ta, a dik thei ta lo a. Chawhchhuah dan a inang lo vek a, chu chu denomination hrang hrang kan awm chhan a nih chu. Mahse, Lal Isua formula kan hman chuan engkim kha a pakhat ta vek ta a nih chu. Tanga chhuah Lalram, Kingdom of God, Lal Isua'n a sawi ang a zirtirte hnenah, Ka thu sawi vang hian tunah pawhin Pathian ram chu a lo thleng tawh pang a ni a tih ang chi te. Tin thupuanah Mo a pasal ela inchei pe reng van atanga rawn chhuk thla rawn tawlh thla ka hmu a a tih kha a mo. Khalai kha chumi Kingdom of God, Pathian ram han tih lai tak mai ah kha nia Hindu ramah kan awm ta i bawng bia ho ram an ta ni mahse Mizoram chu Christ aw ko hak day kha nei ta maw youtube ah te pawh ka lo en a chu chu kan sawi duh ah chuanin chumi chu lo dang dawn mai la kei chu ka dang thei lo ka ti a umm a ni ang ang hian a rawn kal ang a a rawn kal pawp pawp ang a martar a ngaih chuan kan martar mai tur a ni. Lal Isua hi kan phat lo anga, a tan rinawm taka kan awm mai kan awm mai tur a ni tih kha kei chuanin ka hmuh dan a nia. Tichuan dispensation hi ka sawi hman dawn lo a, a thui dawn avangin chu chu khami Lalram rawn ding tura kha engtik hunah nge niang in puh hun leh kan puh hun a inang lo mai thei e. Chinai rawn sawi khan theology a han tihah khan Pathian thu zir dan phung han tihah khan individualism, mimalin Pathian a zuk hriat theuhna mahni hmasilna capitalism kan han tih ang chi ang te pawh kha a nihna lai lai te pawh a awm mai thei e. Mahse Pathian thuah chuan mi zawng zawng chhandam a awmah leh thu tak hriah a duh ta a ni. Chu chu a nih vangin a laipui a ken a kena chu Kraws thu ni tlat mai a ni. Tunah hian in rawn thu kenah hian Kraws thu rawn beh chhan ve siin mahse chu chu a tlem ta a ni. Tichuanin kan sawi belh leng a, Lalram lo ding tura hi Pathian thu atanga ngun deuha kan chhut chuan tribulation a rawn thleng phawt ang a, sakawlh a rawn lang phawt ang a, dan bawhchhepa boral fapa lo lang phawt ang a, chumi hnuah chuan a rawn thleng chauh ang. Israel te hnam nuaikha singli leh sangli a rawn harh chhuak leng a, chumi hnuah a kohhran ho te chu Pathianin harpazo Korinthon thawnkhat bungli tlang 60 chhoah khan Lak chhoin kan awm ang, Lalpa ngei chu au thawm nen van tirhkoh chungnung ber aw nen Pathian tawtawr rih nen van teng a lo chhuk dawn sia. Keini nungdam lo awm reng te hi lumuhil teuh chu kan lehkhalh tawp lo ang a, anmahni rualin lak chhoin harpa zaw lak chhoh la kiang ek heta tanga heta tanga la sawn tihna an ta ni chu chu a tawng bulah chuan chu chu lak chhoh taken out from tih an ta ni chu chu a kohhran ho lo hi chu tumah a sawina a hre lo puh tur a awm lo ta ni. Chumi ni vang chuanin Kingdom of God A ro zuk rel tur chuanin a kohhran hotu hnu te chuan Lal Isua nen kan zuk rel ho ang, Israel hote leh mi thianghlim hote, pa i Lal Isua hoin kan zuk rel sak dawn tih hi thupuanah khan a ziak tlat mai a ni. Chu chu kei chuanin khalaiah khan Hindu kingdom hemi Hindu ramin min rawn awh beh lohna nen chu Lalram kingdom chu i rawn puan hi a sualna a awm chuang lo a, mahse a puh huna kha A dik em? tih laiah kha chu chu lo enghelh vak tur a ni em? tih laiah kha chumi kingdom, kingdom of God, Pathian Lalram kan luhna tur chuan kan luhna tur license leh a parameter chu Lal Isua rin a ni ta a ni. A chinah khan Greek mifing i rawn sawi ta, Greek philosopher, Korinth thawn khat bung khat chhoah kan hmu ta. Chutah chuan mifing finna ka paih thang a, remhre remhriatna ka tih kha a ti zel ta a ni. Khawngaih mifing chu a sawi vek lo mai ang. Khalaiah khan a context a kan en leh chuan theology ni miah lo nia tunah ka sawi. Thing biblically in thil ka rawn sawi ta a ni. Chu chu khalaiah khan Korinah khanin Greek te chuan finna an zawng a, an finna hmangin Pathian hmun tum a, Lal Isua Kraws-a thil zang phar a, chu chumi te mai chuan mi zawng zawng a chhandam hi engtin nge thil awm thei ni lo, a mawl mang lutuk, a awihawm lo lutuk. Greek chuan finna an ngaisang lovin khatiang kha finna a ni pha lo an ti a. Chuvang chuan khami finna kha tirhkoh pawl a rawn paih thlakna chin ta a ni. Juda ten chhinchhiahna an hmun a, an an zawng a. Miracle leh thil mak leh chhinchhiahna an hmuh loh chuan Lal Isuan ring thei thawt lo a ni. Mahse, Lal Isuan hmu lo a ring theiin eng a thawl thil mak tel miah lo ring kha a duh alawm zawng a ni tlat mai a ni. Khalaiah khanin Greek mifing he theory hrang hrang philosophy kan tih finna kan tih ang chi capitalism kan tih te, educationist kan tih te, economist kan tih zawng zawng che khami line kha chu khawvel thil a kat hman tur hrim hrim a ni a. Thlarau lam thilah chuanin ih a hrang a ni. Khami kha a chhan chu khawvela kan awm chhung hian boruak kan mamawh tlat, ei leh in kan mamawh tlat, khami tel lo chuan kan nung thei lo. Mahse kha kha number one a ni chuang lo an ta a ni. Tin, khawvela kan awm chhungin hlawh, sum leh pai kan mamawh tlat, chumi tel lo chuan engtin nge kan khawsak ang? Khang kha ni ta a ken tel ve ni vangin kha kha a pawimawh ber chu ni lo. Mahse chu kha kha hei han sawi leng a mihring hian Pathianin hriatna a dah ta, intuition, Fellowship kan han tih ang chi te, tin spirit thlarau hriatna chuan hemi rilru mind psycho kan han tih te, pneuma kan han tih te, ruah khatiang hriatna chi hrang hrang Pathianin mihringa dah kha chutah chuanin mihringa mind a dah leh hemi reasoning a dah hrim hrim hi chu khawvela ka inrelbawlna hei hi kan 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 nula pawn thingpui a rawn siam a, a reasoning a mind in a rawn siam a kha kha thlarau lam thil a khawih teh em em lo ni. Khatiang khan kan rilru, kan mind, kan reasoning kan hmanna tur hrim hrim kha chu a awm a. Mahse chhia leh hra-hriatna khawih leh kan thlarau lam thil tak tak atana pawimawh tur spiritual knowledge kha chu awm hrim hrim ta a ni. Chu chu ih Khalai te ah kha kan zuk sawi pawlh a khatiang kan tih kha chuan a dik lutuk dawn lo in ka hria chuvang chuan entir nan ih thusawi tu ten ti hian an ti ta a ni ah ih piantharna chungchang ah pawh hemi tangka nge silver nge silver i hmuh i nei a i silver i nei ta rangkachak i hmuh chuan i paih thlak a rangkachak i nei mai ang i duh daih zawk ang chutiang zel chuan ai tha chak chak ai lo awm a luai kal a. Nghafuan i hmuh chuan chak ai kha i paih daih mai. Reasoning a nih kha chu mind a ni, thlarau lam thil a khawih lo ta a ni. Chuvang chuan economist kan tih te, individualist, capitalist kan tih ang te. Mahni hmasialna thil tih chu awm thei tho bawh chhiatna avanga kan tluk tawh avangin amah chu thlarau lam thil ah piantharna leh nunna leh thihna leh vanram thil khawih erawh kha chu khalai kha chuanin awm tho mah se khalai te kha chu kan sawi hran deuh chu a ngaiin ka hria a. Chuvang chuanin umm. Mahni hmasialna, mahni tan vek an han tih ah pawh kha keini chuan Krista rilru ni kan pu a ni tih kha kan zuk tawm tawh tur chu an ta a ni. Mi zawng zawng chhandam a awm a leh thu tak hria a duh ni a tih te thlarau rah Galatia kan hmuh dawh theihna te, ngil neihna te, hmangaihna te, insum theihna te, rinna te, felna kha mi rah kha midang ten an hriat ve a, chhandama an lo awm ve a, nun an lo nuaih ve na tura duhsakna kha chu Kan sawi pawlh thei loin ka ring khalai tle kha chu. Khalai kha chu kan thiar hran a ngaiin ka hria. Chuti a nih loh chuanin kan ṭham khawm vek a, khata kan puh luh vek erawh kha chuan a ring ber tura leh a zuk hre tur bera pawh kha mahni hmasial ni a ni zel dawn si a. Pathian kha zuk hre thei chuang lo ang a, a pian tharna pawh kha ama tan leh ama hmasial vang a lo ni ang a, Pathian thu nei lo in kalh dawn bawk sia. Mahse Pathian chu hmangaihna a ni. Min mi hmangaih chuan ka thupek te zawm ang. Dawh theihna te, ngil neihna te, midang te tana duhsakna te, midang ten kan chan ang hi lo chang ve se, Lal Isua hi lo ring se, lo hria se, sual sim se, piantharna leh chhandamna lo lo hre ve se, khami rilrua kha chu mahni hmasialna leh mahni eng nge ni theory ang ngawt kha chu a ni thei loin kan hria a. Chuvang chuan khalaiah khanin ih Eng chin hi nge Thlarau Thianghlim hnathawh? Eng chin hi nge Pathian ina kan rilru leh kan ngaihtuahna pawi a tih lem lo leh a mit pawh ti mem mim mim lem lo thil hi a awm ve ni? Entirna naktukah hna ka thawk dawn a, ruahman tu leh ngaihtuahna hmang hman a ngai thil zai ngai te emaw uluk deuha siam ngai thil thlam siam te ngai ngai ta se ka ngaihtuahna kha ka hman ve mai ngai ka thlarau lam nun chu sawt em em lo mai thei ni. Amah chu zanah ka sermon dawn a, Ka fian thial a ngai a, Bible ka chhiar a ngai a, Pathian tan ka hun ka serh thianghlim a ngai. Khalai te ah kha a distinguish a kha kan hriat hran ve kha a ni loh chuanin kan chawhpawlh dawnin ka hre tlat mai a, khalai te kha kei chuan ka hrethiam chiah lo a, tizawng khan ka rawn chhang a ni. Nia, Uniform Civil Code vel khan i rawn tan ta tiraw? Chuan chu chu tunah hian Kan buaina pakhat kha a ni ta, kan ram chhung tuna polit hmannia mnf Assembly House rorelna te pawh Congress te pawhin a tih buai an tumna te maw khatiang thil inhlan chho zel a kha. Tun huna kan ram buaiah hian ni ta vek hrim hrim ta Uniform Civil Code chu nun dan phung, culture, sakhua engkim thuhmun inlak hran awih tawh loh maw? Thil intawmna engkim i tih dan phung in ang a kha. Chu chu tunah an Hindu Lalram din an tumna kawng vek kha a ni ta. Kan hre chiang a kha kha chu tiraw? A hnam a hnam pawn kan hria a. Chuan e kan sakhua hruaitute pawn an hriat em kha. Tunah hian an hre famkim lo der vel ta deuh niin ka hria a. Chuvang chuan an Uniform Civil Code hman turah pawh kan Kristianna sakhuana ah pangngai anga kal theihna tur kawng khan dap maw? Chutiang ang chuan hman theih dan turin khuti lampang an Uniform Civil Code duanna turah pawh khan i rawtna te pawh an thlen ve ni awm tak a ni maw? Chu a inhrui zawm tawp ta a nih chu. Chu Uniform Civil Code a chu Sanghnih sawmpakua CAB an rawn move dawn khan maw? Kohhran chuan nasa takin a bei a hei hi chu kan duh lo a tia. Rampum tawngtaina nen maw? Chuan Hindu Lalram din an tum vang a nia heng zawng zawng hi kan Kristianna atan a tha lo a ni tiin Rampum tawngtaina pawn nei a. Lehkha te pawh kha poster ang chi deuh eng emaw tar te pawh khan neiin ka hria. Chuan khatiang khan theih tawpin an bei ta a nih chu, mahse tunah hian an zuk ta tlat a nih chu. Hrethiam em? A Uniform Civil Code lo kal tura kha sakhuana Kristianna sakhuana nena kal kawp theih tir dan tura khan rawn ngaihtuah ta daih nih chu. Chu sakhuana chu tlan chhe zel, religion chuan maw khawvel nena in adjust. Tichuan religion chuan sakhuana chuan tuna i sawi ang chiah khan kei chu ka tlan chhe lovang tiin I nun zawng zawng ka rinna ah khan ka ding nghet ang, martarna pawh lo thleng se ka ding nghet mai ang i ti ta maw? Chu tual dawih nihna vek a nih chu. Kan nei chuang lo aw. Chu chu sakhuana ina a thlir dan, religious mind a nih chu maw? Kha khan a thlir dan zel a kha ni ta a ni. Aw kha kha aw chu kha kha ka rawn sawi dawn lawm. Sakhuana chuan khawvel kal lai nen khan in adjust A in adjust lo a, a kal dan phung pangngai rawn danglam ta kha a lo in adjust thiam loh chuan a sakhuana kal phung pangngai ah khan awm ngheh tlat a duh chuan martar a huam maw? Khatiang ang kha a ni ta kal phunga kha chu midang thuneihna hnuaiah a awm. I hrethiam em? Rawng hun lai khanin Tiko Pual te hun lai khanin khang kha ka lo milem te tih duh dah awm tan ta han martar thak a, sakhuan a ti chung mai lo kha an martar thak mai ni, sakhu martar te kha ni lai khan a rawn thleng tawp mai ni. Chu ka ka sawi zel ang, aw ka ka lo sawi ang. Khang hun lai khan vawiin ni ang hian Bible chhiar tur te an la hmuh nei pha lo va, thu inhlan chhawn khan Lalram chanchin kha an dawng a, maw? Chuan a hre chhuna te a hrethiam chhuna te chuan huai e. Mahse Lalram kha a la rawn inkeu lo reng reng maw? Pian theihna chance pawh a awm lo. Mahse vawiin nia keini Mizo hnam te chu a hnam pumin Bible kan nei a tiraw? Heti hei leh chen hi thlarau pawlna pawh kan chang a, khatih lai hun nen khan tehkhin chi kan ni lo ta. Tichuan kan Pathian thu hi midang thuneihna hnuaia dah chi a ni lo va, van thuneihna a nia, lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu thu a nia. A chung nung ngei ngei tur a ni. Pakhatna maw? Chu chu Lalram zirtirna a ni ve thung a nih chu sakhua ni lovin khami idea kha maw? Chhungril idea kha inthlak a ngai ta. Khawngaihna chanchin tha chuan kha Lalrama luh theihna kha khawngaihna in kawngka a rawn hawng. Khawngaihna khawngaihna kan hrilhfiah dana hi a dik ta lo a ni sakhuana chu maw? Lalramah chuan Lalram lut turin khawngaihna in kawng a rawn hawng. Hnam tin tana kawng a hawn ve a kha khawngaihna a ni. Mahse sakhuana chuan chu khawngaihna chu i khawvel thil nena kal dun tir thiamna ah khawngaihna chhandam kan nia lawm tiin khawngaihna in a sawi fel mai thin. Tichuan tunah hian thuneihna sang ber ah Lalram zirtirna chu a awm thung a. Tuna ka politics khawvelah hian thuneihna sang ber ah he Lalram thuneihna hi a awm. India ram constitution ah hian Uniform Civil Code a awm a. Tuna Modi-a'n Uniform Civil Code a rawn introduce tuma hi chu Article 44 a rawn tlawh chhan a ni. Article reng reng hi Constitution a ni lo. Mahse subject a ni, Constitutional subject a ken tel a ni. Maw? Chu a thuhnuai zawk a ni. Constitution hnuai a mi nih chu Article chu. Chu mi hnuai atang chuan Hindu Lalram zirtirna kha Uniform Civil Code rawn tih a tum ta tiraw? Chu chu kan dal thei lovang a i ti ta. Kan dal thei alawm. Constitution hlawmah khan. Lal Isua'n min zirtir hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni a tih liberty a kha awm alawm. Thuneihna sang ber an dah alawm. Chu chu Mizo keini Kristian te chuan kan hmang mai tur alawm. Chu chu lei leh vana thuneihtu awmkhawmna kha nia Lalram kha maw? Hmangaihna kha Uniform Civil Code ah Lal Isua zingtu kan nih chuan kan inhmangaih tawn tur a ni tih kha ka pa an ni hi E, nang leh kei kan in pumkhat kan nih ang khan an ni hi pumkhat an nih theih nan a tia tawngtai a, chu chu integrity and unity kha a ni. Chu chu thuneihna sang berah bawk a la awm leh. Integrity and unity Lal Isua'n min zirtir chiah kha India ram constitution thuneihna sang berah awm sa lawm kan kawng zawh tur chu. Tuna Modi-a'n Uniform Civil Code a rawn duan chhuah tura hi chu maw hetah article a mi kha a nia, subject a nia, ki hman niminah i press meet ah ka sawi tawh kha, chhiahhlawh thu. Aw, article chhiahhlawh thu a nih chu. A chung nung zawkah hmangaihna Uniform Civil Code Lal Isua'n min rawn zirtir a kha maw? Hnamte tana Uniform Civil Code a kha thuneihna sang berah awm sa liberty kha. Chu chu keini Kristian te chuan kan zawh tur Modi-a'n a khawih phak lo a nih chu. Chutiang zel thu chu lam kan rawn sawi. Thuneihna sang ber a mi zel kha. Chu chu kingdom a ni. Kan mindset a hi thlak a ngai kan tih kha maw? Idea kan lo neih dan pawh thlak a ngai. Tribal mindset pawh hi thlak a ngai. Tunah hian tribal kan nihna hian engmah min min humhim tawh lo. Chu chu tribal protection law te hi la awm amaw kan ti tlat a. Kan at zia a nih chu. India rama constitutional head chu tribal ah pawh hmeichhia nih khu. Tribal a kar a hmeichhia leh nghal. A hnuai hnung ber a nih chu constitutional head hi. Mihring nih phunga hnuai hnung ber tribal hnam a nia. Chuan tribal ah pawh hmeichhia, mihring nihna ah hmeichhia chu dinhmun hnuai hnung zawk kan tih vek hi tiraw? Hmeichhia leh nghal constitutional head ah an dah khu an fin phakar a nih khu maw? Modi te fin phakar a nih khu. India ramah hian hnam hnuai hnung kan awm tawh lo an tihna a nih chu. Hnuai hnung, hnam hnuai hnung ber kha president an nih tir daih alawm. Chuvang chuan tribal nihna pawh awm tawh lo an tihna engkim hi Constitution ah heti lai article thenkhatah khan ziakin awm mahse khang kha hnathawk thei an ni tawh lo, dormant kan tih kha maw, thi ang vek an ni tawh. A thuziaka kha an rawn khawih danglam lo, an fing lutuk. Tribal nu kha president an rawn nih tir daih. Chu chuan tribal kan nihna zawng zawnga kan invenhimna thin ang te, North East ah Mizo te pawh kan invenhimna thin zawng zawng tribal law te kha maw a bo vek tawh. Hman thei ni tawh lo. Khatiang trick tactic te kha lawm an zam chhuah chu tuna bjp sorkar chuan. Mahse chu chu anni hian mi bum an tum ta a tiraw khatiang zawng khan kan tribal te kan protected area zawng zawng pawh khu vaireng te pawh area pawh tam tak an rawn la tawh kan tih kha maw. Politics atanga solve theih loh mahse he lalram atang chuan a solve theih vek. Engkim kha solve theih loh a awm lo ta nih chu. A chungnung zawk berah khan a awm zel sia. Chu chu nia state tin te in kan intlansiakna kawng kha kan hre lo, kan intlansiakna kha kha Lalram kha a ni sia. Lal Isua'n min tiam ram kha India ram constitution in dah tlat hek maw? Chu chu kan thlen chuan India ramah khan state zawng zawngah a thleng tu awm chhun kan nia, champion kan ni ta nih chu. India ram constitution a champion kan nia, leilam Lal lukhum champion lawmman. Football pawh a a pet goal a a champion an awm chuan lawmman engkim a dang zawng zawng chu an hnuai vek an ni ta nih chu. Khatiang ang chiah khan kan state zawng zawngah India ram state zawng zawngah champion kan lo ni ta. Lei lamah chuan Lal lukhum thuneihna kan nei nghal. Lal Isua'n a hnehtu apiang tan nunna Lal lukhum ka peng a ti bawk. Lei leh van Lal lukhum ve ve kan dawng double dawn. Chu chu nih tak chu Kingdom atang chuan maw? Kingdom idea hi hemi Greek philosophy hian a thiat vek a, Bible zirtirna Kingdom idea hi a thiat vek a, chansawm vek a, individualism te a rawn zir a rawn hmang ta tikhan mimal te te in thlarau siak thlarau piantharna maw an rawn zirtir ta daih a. Tiang khan a tir te atang kan Pathian thuhriat dan zawng zawng kha a ni lo lamah min hruai kawi ta daih nih chu. Chumi anih avang chuan a bul atanga zir that leh ngaia kha Kingdom atangin Genesis atangin Lal Isua zirtirna atanga bul tanin a lairilah Lal Isua zirtirna awm vekin Genesis atanga thupuan te khan tah hian a rawn infawk khawm vek ta a. Chuta tang chuanin i thuneihna chungnung ber lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh a tih kha maw? Sovereign Socialist Republic. A Greek philosophy tawngkam in maw? Thuneihna zawng zawng a chungnung ber hi sovereignty a nia. Chuan lei lama thuneihna zawng zawng awmkhawmna hi socialist a nia. Chuan chumi ina a thuneihna a dan hman thin dan a siam a chu republic a nia, chu chu Bible a mi vek hi a nia. Chumi neitu chu India ram constitution ah hian an dah bawk sia. Kan Pathian ta Lal Isuan lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a nih tawh a tih thu a kha kan hmang tawh dawn alawm Bible atangin a turu lutuk. Thu a hril thin a tih vawi hne inziak ang. Lal Isua pawn Pathian Lalram thu a hril thin. Lehkha thawna kan hmuh hi chu kha Lalram kha a lo la thlen loh avangin an lo nghah chhunga a nungchang tha te an lo neih theihna turin zilhna leh fuihna thu hi lehkha thawnah kan hmu ta. A thu hrilh chu Israel te beisei chhan Davida bawk te tun din tih te Pathian Lalram tih vek a nih kha. Paula thu hrilh thin chu maw? Chuan A hun a lo la thlen loh avangin khami a lo thlen hma chu fuihna thu a va ziak ta a. Chu fuihna thu a chu khawngaihna chanchin tha chuan Pathian thu lai ril ber amaw kan ti ta tlat a nih chu. Hebraiah te leh Paula lehkhathawnah pawh khan Paula chuan engtinge tih benga inhriat te chu pawisa leh zual rawh u a ti. A chhan chu lehkha ziak a la ni lo va, anni khan Lalram thu an zirtir a kha an ngaithla thin a, chu chu benga an hriat a ni. Lehkha a va thawnna thu ai khan benga an hriat thin, an ngaihthlak thin a kha pawisa rawh u a ti. Hrethiam em? Lalram thu kha pawisa rawh u. Kan zirtir thin lo ang che ka u kha chu zirtir dang an lo awm pawhin maw? Vana van tirhkoh te pawh ni mahse an che dawngin awm rawh se ti ta a ni. Vawiinni Christianity chuan Kingdom a zirtir ta lo, Paula te zirtir ang kha zirtir lova, Khawngaihna a chanchin tha lehkha thawna a va fuihna thu chauh a kha a zirtir ta ber a, chung chu an chhe dawngin awm rawh se tih a chu ni ta vek a ni chu. Fuihna chauh kha a nia. Aw, fuihna thu chauh a nia. Fuihna thu kha Pathian thu lai ril ber emaw kan ti ta tlat a, chung chu lawm an chhe dawngin awm rawh se tia vawiin nia chuan Covid 19 ah te pawh khan CAB ah te pawh khan an chhe dawngin a awm zel a nih chu. Tunah te pawh awm zel dawn. Mahse khang kha zuk indiriamna leh zuk intihna ni lovin a tir te atanga European mifing ho ten, Greek philosopher ten theology min rawn ziah chhuah atanga kan dawn a ni sia, a ni ber tur amaw kan lo tih a kha maw? An chhe dawng zel a ni khu, America ramah pawh an chhe dawng a nia, i Christianity chu England ramah an chhe dawng a nia, khawvel ram zawng zawngah Christianity, Christianity hi an chhe dawng vek. Tuman engah man ngai lo an nuih zat. Tichuan, tuna Christianity chuan miracle a intih siak a maw? Khatiang khan a kal mai mai ta nih chu. Thawhlawm an la khawm a tikhan thil pek nen khatiang eizawn nan an hmang ta. An chhe dawng vekin mawngkaw hur te pastor te pawh an awm tawh ta mi ramah te chuan. Khatiang zel khan Christianna kha an chhe dawngin amah in a in an chhe dawng ramah khan a in barh lut zel. Tuna sakhuana Kristianna ringawt hi chu tunah pawh hian kan ramah pawh hian Modi-a tia chak taka rawn kal tak hian maw an chhia a dawn zia chu kan hria lawm. Roreltute thu awih chu Pathian thu awih nan in tia Modi te kha roreltu lu ber an nia India ramah chuan an thu kan awih kha Modi-a te Hindu ho kha an nia chung chu Pathian maw chu an chhia dawn tawh zia chu sakhuana chuan Chuvang chuan khang zawng zawng ai chung nung zawk Lal Isua zirtirna Kingdom ah khan Paula te pawn an hrilh thin Kingdom Lalram kha Lal Isua pawn Lalram a rawn zirtir a kha kha Lalram thu a kha ni kan rawn sawi tak a chu tuna kan rinna kan Christianity hi chu Paula'n a fuihna chauh kha a ni a zilhna te nangin i zilh i fate lehkha zir tura i va zilhna kha maw an lehkha zir chhung zawng i zilh thin a i zilhna tawngkam kha maw BA pass na ni lo a zirlai bu course zawk a kha BA pass na chu zilhna thu kha BA pass na ni lo zilhna thu chan lehkha thawn atanga kan lak a Pathian thu ber amaw kan tih hi maw vanram kaina a ni lo zilhna a ni. Chumi atang chuan vawiina kan Pathian thu hriat zawng zawng hi a innghat ta vek a nih chu. Chumi hlih thlakna thu chu kan rawn sawi ta. A tha e. A midang te pawh khan han chhunzawm ve ula mawle zel a na le. Vang vang chuan hetah keimahni chhandamna leh theihnawpi lam ram khami thlarau chhandamna kha tikhan mi chum direct deuhin a rawn sawi ta. He tilaia Pu Englova Pu Edena rawn sawi kha chu He khawvel hi Lalpa ram, Pathian ram, Lalram, Lalpan a dinna tur, a rawn dinna tur kha he khawvelah he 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 leiah hian i Lalram lo thleng rawh se a tih chiah kha a ni rawn sawina leh englo kha a tha ve ve a mahse an goal an luhna kha ani chuanin heti laia kha kha A ni maiin ka hria a, i Kraws thu, Kraws thu sawi lova he mi Pathian Lalram He khawvela Lalpa ina a din tumna zawk a rawn sawina kha Kraws a tel lo riauin a rawn hria niin ka hria. Chu chu Pathian hianin he leilungah hianin min chhandam a, nichin an sawi ang khan vanrama min lak chhoh mai kha Lalpa thil tum a ni lo va. Ringtute hi Pathian hianin vawinia hian a rawngbâwl turin he leilungah hian min dah a. Chuvangin Mizote Pathian hi Pathian tak a lo ni tih hi khawvelin an hriat theihna turin he Zoram ringtu Kristian za a za inti te hi Lalpan Pathianina kan ram hi min buatsaih a, amah rinchhanna leh amah inngahna tak tak nun nei thei turin min buatsaih anga khawvel tan chanchin tha Lalpa tana khawn var eng tak ni turin Lalpan min buatsaih a tum a ni tih kha i khati laiah kha min man lo deuh hlek nia ka hriat avangin Tun hunah hian keini te pawh hi zan inah nge kan thih dawn, naktu ah nge kan thih dawn, khawngaihna chhandamna ah chuan e vanram ka kal ang ka kal lo ang tih hi tuman min sawisak thei lo. Amah erawh chu amah avangin zan inah hian kan kal ang ringtu te chu e kan kal pawh ka ring. Amah erawh chu Zoram hi Pathian ina a hnam thlan te kan ni a tih angin a zawn chhuah ram kan nihna ang ngeiin a ram ni lovin keimahni mihring a te hi Pathian ina a chanchin tha chi eng tura min buatsaih a nih avangin khang zawng zawng pawh kha heti hian kan englo ngawt dawn lova Thlarau Thianghlim Lalpana min pek chu Thlarau zarah chuan keimahni hi siam puitlin a amah ang taka ti mai ang. Fakna siamtu nen te nge tih? Aw Lal Isua ang turin khawvelah dam chhungin a ti a. Lal Isua'n ama lama a anpui amah ang zel tura thlarau ina min siampui tlin a tumna a khawvel tana chanchin tha eng. Kan ram pawh hi Pathian kan belhna lamah hi chuan keimahni tan kan bel rei tawh a, Pathian hian min hman let a duh tawh ni ber hian ka hria. Pathian hian min hman let a duh tawh. Fate pawh kan enkawl a, an lo puitling tawh ania kan hriat chuan chhawr let kan duh. Kan ei leh in tur te thil tam tak eng lo tur khan nu leh pa te kha chuan in chhawr let kan duh. Chutiang ang chuan Lal Isuan min rawn thawh hmasak a, min rawn thawh sak hmasa a, Vawinia erawh chuan Zoram ringtute hi Kristian za a za kum sang kum za chuang Kristian tawhte hi Pathianin he khawvel tan hian min hmang let duh a nih chu. Min chhawr let a duh a nih chu. Chu taka chu tuna Pathian i Lalram lo thleng rawh se kan ti. Pathian Lalram tak tak hi keimahni ah hianin vawinia ah hianin thil tam tak chu kan lo zir tawh a, kan lo kal tawh a ni maithei. Mahsela hunin A thu-ah kan pass nasa em em a, e, khatiang ang khan hriatna te pawh kan ngah tawh a ni. Mahse, kan nun a fail si a, kan nun hi min pass tir a tum tawh a ni chu. Chu zawka chu nunina a chhiar dik, nunina a chhiar dik Kristian an nia tia khawvel darthlalang tur atana he Zofate Lalpa hnam thlan kan ni. Chu Pathiana chu kan vuana kan englo a nih ngat chuan a pawl tih mai mai leh a englo dan te chu maw lungrem chi hrang hrang a awm ang chauh kha kan ni ang. Chuvangin Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawng chauh bawlh rawh tihna nuna kan luh, min luh tir hi Lalpa thil tum a ni kan ring hi.